Tuinung lui chhungkua te in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Tuinung lui channel hi inspirational channel a ni angin kan nun a tha zawnga min hruai theitu tur a bik takin thalaite nun a tha zawnga hruai theitu tur nia kan hriat thu tha apiang te kan rawn ti chhuak a. Hei tunlai hian a bik takin Doctor Sasa chanchin leh a testimony te kan ti chhuak nasa a, he Doctor Sasa nun atang hian thalai ten zirlai zir ila, a bik takin Pathian thu a rinna te, Pathiana a innghahna te, tin a thawhrimna te leh ram a hmangaihna te hi thalai te nunah bet tlat se, entawn se tih hi kan duhthusam a ni. Doctor Sasa chuanin. Ram kan hmangaihna hi a Pathian thu em em a, mahni veng leh mahni khua theuh kan veina te kan hmangaihna hi a thlarau a ni, a ti a ni. Chutiang chiah chuan tun tumah hian mahni ram vei em em tu khawmvel hmeichhe zinga mi ropui ber pawla an sawi Daw Aung San Suu Kyi chanchin kan rawn ti chhuak dawn a ni. Kan thulakna hi lehkhabu khawvel tih a ni a, kan primary source a ni dawn a ni. Awle tunah Daw Aung San Suu Kyi chanchin i lo ngaithla ang u. A hmasain a pian leh murna. Aung San Suu Kyi hi General Aung San-a leh Daw Khin Kyi i te fa pali zinga fanu upa ber ni turin June ni 19, 1945 khan Rangoon-ah a lo piang a. A pianpui unau dangte chu Aung San U, Aung San Lin te a ni a. Suu Kyi an tih hi 1946 khan a laizawn turin lo piang a, mahse pian hnu lawkah a thi zui ta ti hian unau pali an ni. A pa Aung San-a chu Burma Independence sual chhuaktu a ni a. July ni 19, 1947 amah phiarrutu ten an kah hlum khan Suu Kyi kha kum hnih mi chauh a la ni a, a nu leh a pa leh a pi, a nu nu Phyu Su an tih hming chawi khawpin Aung San Suu Kyi tih a ni ta a. Pasal a neih hnu hian Daw tih hi belh a ni a, Daw tih hi pi tihna mai a ni, Pi Suu Kyi tihna a nih chu. Tichuan, amah hi Theravada Buddhist sakhua be mi a ni. Tunah a zirna hmun a zirna. Thamway School-ah lehkha a zir tan a, kum 19 mi a niin Methodist English High School, tunah chuan Basic Education High School Number One Dagon an ti a, chutah chuan a zir zawm leh a. A nu hi 1960 chho khanin India ramah leh Nepal ramah ambassador-in a awm a, Suu Kyi pawh chuan a nu tawiawmin Delhi-ah a awm thin. 1966 khanin Convent of Jesus and Mary leh Lady Shri Ram College-ah a zir leh a, Delhi University-ah college a kal a, chumi hnuah chuan Saint Hugh's College, Oxford University atangin kum 1964 leh ruksarih inkar khan BA, Philosophy, Politics, Economics, a zir chhuak bawk a ni. Post graduate erawh chu Japan ramah a zir thung. A hnachelh tawh te. Kum 1961 inkar khanin United Nations Secretary, New York hmunah Assistant Secretary, Advisory Committee on Administrative and Budgetary ah hna a chelh a. Kum 1972 khanin Bhutan ramah Ministry of Foreign Affairs ah Research Officer a ni leh a. Kum 1985 atanga 1986 inkar chhung khanin Japan ramah Kito khawpuiah Centre of Southeast Asia Studies ah Visiting Professor niin a awm a ni. Suu Kyi hian kum 1972 ah Bhutan ramah Research Officer, Ministry of Foreign Affairs hna a chelh lai hianin British mi Doctor Michael Valencourt Aris-a hnen an innei a, fapa pahnih Michael-a leh Kim an nei a ni. Tunah politic lama Burma dinhmun an sawi phawt ila. Kum rei tak chhung ram dang mite awpbehna hnuaia a awm hnuin Burma chu January nili 1948 zing dar li leh minute 20, second 28 khan British awpna atangin mahnia inrorelna zalenna pumhlum nei turin independent chu a hmu ve ta a ni. Zalenna a hmuh hnuin democracy sorkar hmangin Prime Minister hmasa ber chu U Nua a ni a. Kum 1962 khanin General Ne Win-a chuanin sipai chakna hmangin sorkarna chu thuneihna chu a pawng lak ta a. Dictator a ni nghal a, sipai sorkarna chu a tir atangin a vin nghal em em e. Dawr te, school te, damdawi in te, thil siamna factory leh sorkar khang zawng zawng kha sorkar chuan a la fai ta vek mai a ni. Kum 26 chhung zet mai 1962 atanga 1988 thleng General Ne Win-a chuan ro a rel a. General Ne Win-a sorkar chhung zawng hian party khat chauh din a phal a, Burma Socialist Program Party, BSPP, tih a ni a. Chutah chuan chairman a ni nghal a. Burma kalphung milin a her rem hret a, Burmese Way to Social Party a ti a. Ram hmasawn aiin tlak hniam lam Ram chuan a pan chho ta tial tial a ni. Burma ram hi buh leh bal, oil leh rangkachak lunghlu leh tik tamna em em a ni a, mi thenkhat chuanin khawchhak fai rel an ti hial a ni. General Ne Win-a chuan ram dang nena inlaichinna a khar vek a, ram a rethei tial tial a. General Ne Win-a chuan a sawiselna a hlawh tam tial tial a, tichuan thiam takin, 1988 khan in hnuk dawk a, mahse a kai bu a hman theih tur U San Yu-a te, U Sei Mawnga te, Doctor Mawng Mawnga leh Saw Mawnga te chu a thutna luah turin a ruat hlawm a. Sorkar kalphung chu a danglam chuang hauh lo. Kum 1962-ah Revolutionary sorkar a ding a, 1974-ah Pitu Hlawtdaw Legislature sorkarna an siam a, 1998 ah chuan party pakhat aia tam awm phal a ni ve ta a ni. 1988 September ah chuan sipai lam vek chuanin tha thawh thar lehin The State Law and Order Restoration Council, SLORC, tiin an din a. Ram hming pawh Union of Burma tih chu Union of Myanmar tiin an thlak ta a ni. Rangoon pawh Yangon tiin an thlak ta bawk a. He SLORC dan thar chuan mipuite chungah khawng takin ro a rel a. Pro-democracy tantu mipuite chu rawng takin an awp bet zui ta a, buaina a chhuak zel a, 1962 atang khan University leh school tam tak an khar tawh thin a, 1996 ah pawh University leh College te an khar leh a, 1974 khan UNO Secretary U Thana Burma mi chu kum 1962 kuma Cuba, Indonesia, Cyrus, India leh Pakistan ram buaina remna leh muanna chingfeltu ber mai a thih takah khanin sorkar chuan tu khaw hriat lovin a phum ta daih mai ni U Tana kha. Zirlaite chuanin ram ti hming tha tu tiin chawimawi tumin a ruang chu an chu a, University zawng zawng te kharin kawng an zawh mup mup mai a nih kha. Sipai sorkar chuan zirlai tam tak a kap hlum a, heng bakah hian zirlai tam zawk ten ram dangah lehkha zir an chak em em te chu ril thei lovin a khap bur a, ram chhuahsan a phal lo bur mai a ni. Sorkar duh loa nuar te leh inhuaihawt inhawrkhawm te chu nasa takin tharum thawhin a sawi sa a, mi sang tam tak a kap hlum a ni. Chu chu Burma ram dinhmun a ni a, tunah Suu Kyi-i chanchinah lo let leh ta ila, Suu Kyi te chhung hi England-ah an cheng a, 1988 March thla khan a nu tlawh turin Burma a lo haw a. Suu Kyi lo haw chu sipai sorkar a sawi nghing ta lawih mai. An beng a verh hle mai. Hetia boruak inchingchi vet lai tak hian Burma ram siam tha tur pawl ding pro-democracy te chuanin hruaitu an mamawh em em lai a nih avangin Suu Kyi chu an hruaitu tan an sawm ta a. Khatih lai khan Suu Kyi chu politic lamah chuan a la vei khawr em em a, a pa sul hnu te a ngaihtuah chuan mawhphurhna nei riau nia inhriatna te a neih ve tak avangin a rilru a siam fel ta a ni. Politic lama a zuan luhna Suu Kyi chuan a ram mite tawrhna chu a hrechiang em em mai a, August ni riat 1988 ah University leh school dangte kharin zirlai an nuar ta a nih kha. He revolution ah hian sipai sorkar chuan mipui tam tak a ngaisa a, a that nual a ni. Zirlai leh ram hmangaihtu em em mi tam tak te chu ral tlanin loh theih lovin refugee in an awm a ngai ta hial a. 1998 ah mi nuai chuangin democracy rorelna awm theih nan ngenna neiin rally an nei a, kawng an zawh a. Chumi hnuah chuan Suidakung Pakora hmunah Suu Kyi chuan thu a sawi a, September ni 24 1998 ah chuan National League for Democracy, NLD, party kan tih chu a lo ding ta luah mai. Suu Kyi chu General Secretary ah an ruat nghal a, he party din hi a awm ai lo hle, lu chhum ban chhum huama din tak meuh meuh a ni a. Suu Kyi chuan ram tla bal leh ei leh inah Tla chhe lutuk mai chu a vei em em mai a, rilṭam chung engtin nge hmalam kan thlir thei ang tih leh ṭam khat chauh pawh mi han kian ve chhin teh u, kan ram kum 25 tlu chhe tawh hi ka din thar leh dawn a ni tih a sawi te chu mipuite chuan an lawm em em mai a. December ni 27 1998 ah chuan Suu Kyi nu chu a thi ta. A vuina lo pungkhawm mipuite chuanin remchangah lahin sorkar duh lohna entirna lantir nan hun an hmang nghal a. Tum loh deuh maiin buaina a chhuak ta chiam nge nge nih kha. Chumi hnuah chuan thusawi kualin a zin kual a. April ninga 1989 khanin Airodi Delta hmuam chhungah Danu phiu khuaa camping a neih laiin sipai chuan an rifle te chu kauin thah hial an tum a, sipai major a lo inrawlh vat mai a, chuti ni lo se chuan tlemah tlemah a nunna a chan thelh a ni. Suu Kyi chu chutiang an che vel chu sorkar nak a do ta tlat mai a, September ni 18, 1988 ah sipai rorel hnuaiah house arrest in khung a ni ta a ni. A awmna in atangin zirtawpni apiangin thu a sawi thin a, mipui pungkhawm an thahnem thei hle. Zirlaite chuan kawng zawh leh tih thain an rikrap reng mai a. House arrest a awm chhung hianin tlawh phal a ni lo a, mahse zirlai hotute chuan an tlawh ru fo thin. Khawvel hmun hrang hrang mite chuan an theihnghilh lo zia leh a mite chhan chhuak tura a tawrhna chu an khawngaih a, an tanpui reng bawk a ni. Tichuan May ni 27 1990 khan General Sawngmawnga hun laiin inthlanpui buatsaih a ni a. Suu Kyi chu house arrest in awm mah sela a party NLD chuanin inthlanna vote 82 lai mai a hmu a, a awmzia chu seat 485 ah 392 a hmu a ni. Mahse Sipai sorkar chuan NLD party chu sorkarna an hlan duh ta chuang lo va, buaina na main lo a chhuah pah ta nih kha. Mi tam tak lung inah khungin thenkhat phei chu dam chhunga tang tura tih an ni nghe nghe. Kum 1991 ah chuan khawvela chawimawina sang ber Nobel Peace Prize an pe ta hial a ni. He lawmman hi a fapaina laksak a lawmman a dawng. Sumfai dollar tam tak te chu zirna leh hriselna tan a pe nghal a. House arrest a awm laiin December ni 10, 1991 kuma a ziah Freedom for Fear and Other Writings tih lehkhabu chu London-ah an chhuah a. A tlangzar tirh phei chuanin inchhungah leng lo khawpin pawnah a intlar put mai a ni a ti. Kha lehkhabu lei duh kha an ti a ni. House arrest a awm lai hianin ram hrang hrang hruaitute pawh in chhuah turin an ngen cham chi pawhin barah an khawn lo Burma sorkar sipai sorkar khan. Mahse September ni 20 1994 khan General Than Sui-a leh General King Nwit a te chuanin Suu Kyi inah an tlawh a, a tum hnihna an tlawhna a ni a, tichuan ni 10 July 1995 khan an chhuah zalen ta a ni. Tichuan SLORC sorkar chuanin a duh phawt chuan a pasal leh a fate hnenah a kal theih thu an puang a. Dik tak chuan Suu Kyi chu Burma chhuahsan se an duh ber a, a chhuah vaih chuan a luh len phal rawng tawh reng reng lo a ni. A pasal leh a fate chu ngai em em mah se chhuah a tum lo a ni. A chhuah chuan a lut leh thei dawn tawh lo, Burma mite tan engmah a tihsak thei dawn lo ram pawn atangin tih a hriat avangin a chhuak duh ta lo a ni. Kum 2000 kum khanin an hreng nawn leh a, kum 2002 khan an chhuah leh zuk a, kum 2003 ah an hreng bet leh a, November ni 13 2010 khan an chhuah leh ta chauh a ni. A vanglai hun tha zawng zawng chu tan inah a hmang a ni ber mai. Suu Kyi hian ram hrang hrang atangin chawimuana International Awards, Honour and Appointments chi hrang hrang 140 chuang a dawng tawh a, a ropui hle mai. Ram hrang hrang zinga hruaitu lu ber pawh ni si lo hian ram hruaitu lu ber ang hian khawvel ram ropui rorelna leh upate kalkhawmna te chutiang thut phah te pawh chuan a mikhual lo hle a. Ram ropui ber pawhin a kam chhuak an ngai chang a, he nu zet hi chu an ti. Suu Kyi hian chawimawina a dawn nasat zia chu sawi hian a siak lo a ni. Khawvel hmeichhe awm tawh zingah chuan amah anga chawimawina dawng nasa hi an awm kher lo vang. Tunah chuan Suu Kyi pawh kum 78 lai a lo ni tawh a. Amah hi mi invawng tha nun uluk tak mai a ni a, a kum ngaihtuah chuan a la nula hle a ni. A hun tha zawng zawng ram tan lung inah a hmang ral a ni beuh ber mai a. A sawi dan chuan a fate pahnih England-a awm te hi Myanmar-ah ko lutin Myanmar citizenship dil sak se an pe mai dawn a, amah pawh hian foreign citizenship nei lo mah se President a ni mai thei dawp dawn a ni. Suu Kyi hi President a nih theih dawn loh chhan lian tak mai chu Ramdanpui number Article 436 bakah 59 F na khanin ti hian mahni emaw, a nu leh pa emaw, a nupui emaw, a pasal emaw, a thalbe chhuak a fate emaw, thalbe chhuak a fate nupui leh pasal te emaw ram dangah sorkar ina an chawmhlawm leh an kunhnuai enkawl emaw foreign citizenship nei ni tur an ni lo tih a nih avangin sipai sorkar hian 2008 a constitution an siam danah khan kha kha an dah a ni. Suu Kyi-i tel theih lohna turin President a tlin theih lohna turin kha kha an dah kiau mai a, an nem nghet tawh si a. Chu dan Constitution of the Republic of Union of Myanmar, May ni 29, 2008 a an dan duan chu NLD chuan a nawr nasa hle nain Pitu Hlawtdaw Palai Thura Aung U Aung Ko chuanin siam that theih a ni lo tiin a chhang bur mai a nih kha. President ni tur chuanin foreign ah a fate a awm tir bawk tur a ni lo tih Myanmar dan a phal si lo avangin Suu Kyi hi India ram ah Sonia Gandhi ang hianin a chet ve mai a ngai ta a ni. Ani pawh kha MP ni mahsela Prime Minister a ni thei lo va, mahse a duh duh a hman tur Prime Minister fel leh tha tak mai a siam mai a ni. Suu Kyi hian tunhma a thawhpuite kha an upa tawh hlawm nain thalai fel tak tak te nen hma an la chho zel a, tun tumah hian hei kan hriat theuh angin Sipai sorkarin thuneihna an pawng lak ni February ni khat khan amah leh an President U Myint-a nen Tin mi tam tak an hman a tunah hian hrenin a awm mek a ni. Kha kha Aung San Suu Kyi chanchin tawi kan sawi theih ni se la. Suu Kyi hian tun hma a thawhpui te kha an upa tawh hlawm hle nain thalai fel tak tak nen hma an la zel a, nasa takin tunah hian a tan an la mek a ni. Kan hriat theuh angin 2020 November thla a Myanmar inthanpuiah khan hneh takin a party chuan hnehna an chang a, sorkar an form vek tawh a, sorkar form a meeting hmasa ber an thut dawn ni 2021 February ni khat ni khanin Min Aung Hlaing leh a pawl te chuanin thuneihna an pawng laksak ta a, khami ni atang khan vawiin ni thleng hianin jail ah tan inah an la hreng bet a, amah leh President Win Myint-a te tin a thawhpui mi tam tak te leh A kawng zawh mi tam tak te hren beh an ni mek a ni. Awle tunah Suu Kyi pasal chanchin tawite lo sawi ve lawk ang. Suu Kyi hi England ramah Oxford University-ah lehkha zir laiin tuna a pasal lo ni ta Michael Aris nen an intawng a, an innei ta a ni. Doctor Michael Arisa hi scholar ropui tak mai niin Bhutanese te, Tibetan te, Himalayan culture chungchangah hian authority nei khawpa mithiam a ni a. Tin heng Asian history te hi Oxford-ah chuan zirtirin professor hna a thawk a ni. A pianna tak chu Havana, Cuba a ni a. A pa hi British Council member a ni nghe nghe. World School-ah te a zir a, Durham University atangin BA a zo a ni. Durham atanga a graduate hnuah chuan kum ruk lai mai Bhutan lal chhungkua naupangte tan bika private tutor hna thawkin a awm a ni. Suu Kyi nen 1972 kum thar ni khan an inneih a, a inneih hnuah Bhutan ramah kum khat an awm dun nghe nghe a ni. UK-a an lo let leh hnu chuan Michael chuan University of London-ah PhD zirin Tibetan ho chanchin culture chungchang bikah PhD degree a la a ni. Suu Kyi chu a nu ti tep tawh kan turin 1988 kum khan Burma a hawng a. Khata tang khanin vawi khat mah England-ah a pasal leh a fanaute hnenah a haw leh tawh lo. Michael-a chuan an inthen dawn zana thil awmzia ti hian a sawi. March thla ni tawp ber sangkhat zakua 88 zan kha a ni a. Zan dang ang bawkin Oxford chu a reh ruih mai a, kan fate pahnih chu an mu tawh a. Ka thiannu nen lehkha te chhiara kan thut lai chuan phone a lo ri a. Rang tak maiin Sue chuan a han la a, chutah a thudawn chu Sue nu chu stroke avangin a na hle a ni tih thu a ni. Sue chuan phone a dah veleh a inpek nghal a, Ka nu kan turin ka haw a ngai a ti ta a. Kha mi zan khanin ka rilruah kan nun pumpui hi a inthlak dam lam vek tawh dawn a nih hi tih hriatna keimah ka nei nghal a ni, a ti. An inthen chhung zawng chuan Michael-a chuan a fa pahnihte enkawl chung leh a nupui duh tak Burmese democracy atana theih tawp chhuah mektu a nupui ngai em em chung chuan a hna pangngai zirtirna hna chu a chhunzawm reng a. Michael-a chuan a hrethiam em em a, a nupui veina te a veipui ve em em thin. Michael-a chu a thawhna Oxford University-ah chuan a nupui chu full support a pek theih nan a awmna bik tur in te pein full stipend an pe bawk a ni. A nupui nen an inthen atanga kum kua sangkhat zakua 97 kumah chuan Michael-a chu prostrate cancer a nih thu hmuhchhuah a ni ta tlat mai. A thih hmain a nupui duh tak chu vawi khat tal hmuh leh a duh a, Burma sipai hotute hnenah chuan visa a dil a ni, Burma kal theih nan. Theih tawp chhuahin US sorkar te, Pope John Paul Second te leh UNO General Secretary Kofi Annan-a te pawhin Burma sorkar hnenah an han dilpui a, humanitarian ground atang talin visa pe ngei turin an dilpui chung pawhin Burma sorkar chuan a rimte duh ta miah lo mai a ni. Suu Kyi zawk chu a duh chuan a pasal hmu tur chuan a kal theih tur thu an hrilh a. Mahse a pasal hmu tura England-a a kal vaih chuan engtik lai mahin Burma a let leh theih dawn lo, a luh an phalsak tawh dawn lo tih a hre reng si a. Michael Arisa chuan a hmuh chak em em mai a nupui hmu ta lo chuan sangkhat zakua 99 a boral ta a ni. Suu Kyi pawh chuan a pasal thih ni pawh chuan awm ve thei ta lo chuan a fate leh a pasal ai pawhin kan ti ang. A hmangaih zawk a pa ngei pawn a lo thih chilh tawh Burma ram mipuite tan chuan a bei chhunzawm ta zawk a ni. Sangkhat zakua 88 atang khanin vawi nga chiah inhmuh an phal a, a inhmuh hnuhnung ber chu sangkhat zakua 95 kum Krismas lai kha a ni. Suu Kyi chuan ti hian lehkha a ziak a, sangkhat zakua 99 March ni 27 ah, I am so fortunate to have such a wonderful husband who has always given me the understanding I needed. Nothing can take that away from me. A awmzia chu, hetiang ang pasal duhawm tak mai ka nei hi ka van nei em em a, min hrethiam rengtu ka nei hi ka van nei a ni. Chu chu ka hnen atangin tuman min laksak lo vang, a ti a ni. Tikhan nupa inhmangaih em em pawh ram leh hnam hmangaihna avangin a duh chuan haw thei reng, mahse ram leh hnam a hmangaihna chuan a buk rit zawk a. England rama haw a a pasal fanaute nen hlim taka awm ai chuan Burma ram mipuite chhanchhuah a an tana a nun hial hlan pawh chu a thlang ta zawk a ni. Tichuan, kan sawi tawng khan tunah hian sipai sual ten an hreng bet mek a, nimin khan nimin April ni 26 khanin court ah a inlan a. Tichuan, a ukil sawi dan chuan Suu Kyi chu tun hma zawng aiin a cher tawh khawp mai tih thu a ni a, a khawngaihthlak hle a ni engchen nge a la tan dawn. Ka ukil nen vawi tam tak inhmuh theihna turin ka dil tawh a mahse min phalsak lo. Tunah hian thubuai dang min pek belh zel min pek belh zel a ni tiin Suu Kyi chuan nimin chuan a sawi a ni. Aw lehkha zawng kha Suu Kyi leh a pasal chhungkaw chanchin kan sawi theih ni sela. Suu Kyi nun atang hian zir tur tam tak kan nei ni. Mi dik, mi tha, ram hmangaih mi a ni a, a inhlanna, a inpekna hi a ropui tak zet zet a ni. Hei hian kan thalai zawk te thinlungah thu sawi se, ram leh hnam kan hmangaihna hi a thlarau a ni. Ram leh hnam kan hmangaihna hi a Pathian thu a ni tih hriain huaisen takin, thahnem ngai takin mahni veng, mahni khua, mahni ram theuh i hmangaih zui zel ang u. Awle, khati zawng kha tun tumah Daw Aung San Suu Kyi chanchin kan rawn tihchhuah theih te chu a ni ta. Thlirtute leh min ngaithlatute zawng zawng tana thu lawmawm min ti chaktu leh hma lam huna kan kalna tur pawha min inspire tu, min ti chaktu a nih kan beisei a, a bik takin thalaite tan thu lawmawm, thu ngaihnawm tak A nun atangin zir tur tam tak in lak ngei kan beisei a ni. Lalpan in zavaiin malsawm vek cheu rawh se. Amen. Motor nen Armenian nula a zirpuite nena han vah kual a tumna rilru chu in a thlen meuh chuan a lo dang ta daih mai a ni. A chhan chu nizan lawka an khua Lailenpi khua atanga lehkha thawn a hmuhah chuan.